ole hei tun kumin sang hi somni pali ata na kan dragon fruit ra hmasa ber tur hi aron par ta don chiai meya an lo enang o ni zana khan thina tak mai ron tle thut meya real te khan thadeu bor bora chuan hei dragon fruit chu lo par le ta a kumin chu ka in rin hmai na par ti meng o ka in rin hmai na ron para tui lei tha hi chu ka pe ve zeu zewa saron ho ka pek rual te hian hei an ron lor fur maya in hmu thia mem o so ron par vu don hloma apar hi ka chhiar thei chinah hian ni lo lo te kala so tison mor tinah hian om fer fura ni apar tur khuin hmuem pu ti khuan ti hian dragon fruit po hi kan lei lo na rei to a kum hnih thum chu kan lei to lo ve a ka fa ti khan an du em a kan te ber phei chuan a du wang lai phei chuan kg khat hi ei thei ni chu ma in mo kg khat hi ali pum lian tha chu pum hnih te ni ta lian pui hi ei zo vek theia chuan keimah ni hian tihan kan in to del ve to a thei patawp hian ka en kol ve thina atang te ka han hloya tun kum chu atang hi ka hloi tam lo khop mai a hloi vak tur hin om lo a san chu an chor vak lo ni chu mo chuan hei apui chang atang chang a khan ron par ma sa ho hi ron om ta ni hi chuan kum khatah hian dragon fruit hi keimah ina ka thar dana chuan ti hian aron par mol ta a kaloi tam ve em ma ni kum te khanin pathian mal somna kan dunga kan chung ko ei sen lo kan thar ve a kung hnih hemi lo le in hnuai han pakhat kha ka nei bawk khamo chung ko ei sen lo kan thara thin om khoweng te ka sem mai ba ka khanin zor tur kha ka thar ve ni chu hemi kung atang hian mo kezi ruk vel hi ka buk chhuak ve a kezi ruk mai pawh ni dang a tawp lampang ah nen thei chuan kezi som vel lai kha tom te tia hral hun lai kha nia za som nga lek lek khan ka hral ve a chuan helaya in chung sang ka da wang hi nge monin a thlum tui bik em kan dragon fruit hi a lian bawk a pum hnih te hi kezi khat a tlinga pum lian tha ho kha chu mo tuna pawh hi ron par le sep dona so anuam em a min lo lom pui ve ka ringa ka ron video le zuai ni ka video te hi level te hi dik thin lo mo en te hi har sa ve thin dewa ma sengin nakina alo leng chu in lo e ve don unia an thar ma don ra kumin po lom om lut to ke hei hin hnuai khuan hi ai tlem hi para in hnuai mi khu chu ni a hmu dan khu a hmu chiang kuang lo a chuan tun kumida tan chuan ti han ron par le tan chu nia ni kuma khan december thleng khan lo tur kan nei ani chu ti khan december thleng khan kan lo rei em a kumin po hi he ti han han par tho chuan kum tuan deuh thaw in dragon fruit kan ei le thei don ni chu chuwang chuan ma ni chuk to huana khanin in lo phun venga hei ka da nei hmuem sangha bawm ma mei ni han ka da sangha bawm hi a fulin ka hmanga lei pawh hi ka da bet em to chuang lawa a chung lama hianin enge chu ei chawhmeh ningnoi chawbang noi bai ningnoi te ka chhung thina chung te chu an ngei aniang ka ti thina an ra du em maya ni sa tha bawk a cactus family an ni ve a dragon fruit hi chu chuwang chuan tui pek vak hen ngai lo a ti khan man deuh ruah ron sur vakah khan an lo in siam ve neng ka ti lei tha te kha tui te hi an hmu tha lo a mahse khata ruah sur vakin a ron denah khan an ron puak ta niang hei ti hian ara par tur hi ron om ta a tian ron par anga an hrisel hmel reuh mai hei ta tur an om lo niang ma chuan zang khata pasarih te om kha chuanin an in tlak chhawk thina panga pasarih panga chauh te puitlinga changin pali chauh te mo zing deuh a par ai chuan hetia akhat moi to ka par hi a tha zawk keimah chuan ka ti ma chuan dragon hin ang tak tak a dragon tak tak ang hian ten an pur fupa ron ku mum tam chuan ma sengin hei kumin chu khatiang zang khata ku mum teuh ang kha om tat lo a hei zang khata hian pahnih pathum te mor khata sawn pakhat te an oma he so lai te bo so te ka chhiar the han somthum chun tling lo ding ka sha somthum ka mut phak lo bo son om nei theia tiang chu ni chu dragon fruit kan thar le don hei lom om khop mai
thiên này lâu tiệt chén nuôi mấy ní hi lâu cái tiền cái giảm xóa tiệt ra hi poinsettia hi chung là mãi hiền ama dar hi cái đã hi lâu tiệt cái tên này hi lâu tiệt liang dân ở thiên này lúc tuka le mấy hi mồi don xin poinsettia hi cùng khatah han vawihnih an par thei tat me dawn a hi kum to papar milak January vel thleng a par kha ka khatah ron par leh dawn ringot mai hi inchungah han hetah han poinsettia chu ka dah bawk a hi khi ni bawk a daijin khan ha hi pawh hi par an tum leh ringawt a kum khatah poinsettia hi enkol dahna zirin an vawihnih thei dawn nih hi hete pawh hi lo hrileh mai mai ro vai ho hian an tik tin nge kum tawp lo ah hian an tih par thin aw hi kan ti thin a ase hi lo thei dawn tlat mai vai chu kan ni lo na in mizo nu hian kum khatah vawihnih ka par tir thei dawn tlat mai chuan poinsettia te pawh kan kat dahna zirin an lo vawihnih thei nih hi tih kha lo hre ve leh hrim hrim ula daijin poinsettia nih hi chuan dragon fruit te pawh hi an tang rah tawh maw an rah te hi rawh in an nan vak vak tawh an hrisel tawh lo a hi strawberry hi lo hmin tha ni lai mi lo deng run nung ne ha kan ei polh tawh tun lai chu an rah te pawh hrisel tawh lo a ti mai la an fresh var tawh lo ni chu rawh a tlak ve zeuh zeuh tak wang hian rah erawh chun la rah thei tho a chu ka strawberry tun lai din hmun pawh ani bawk a ka rawn update khat deuh a tukin zingah ka fate tiffin tur ka lo leh nual bawk a strawberry hi an rah vak lo tun lai chu an rah tlem masih an rah chhun pawh a chhe lutuk a hmel chhe hlawm lutuk chu nih chu tukin chu dragon fruit leh poinsettia ka rawn hrilh cheuh nih chu in hnuai lama ka dah ani a hei in hnuaim apar mang lo he lampang chu thung erawh chu a sengin helai hian pali nga vel chu lo par ve nih saw rah hmasa tur ho ron in tin tuah mek ani